ole tuna chuan thon thu toy ataka thleng be chana zia kan lo chiar ve le thungang o aizol veng pakhata pianga seilian kania chung komak danglam taka tanga ron seilian chho kani ti ela ka soi sual lawang mi in lo in kan oma kan in lo hi asam tai phlui lam to hi ania in lian lu tu kan elawa anei tu te hi veng danga oman ni a an ko sa thai bik lo nge ni in hi an ron ngai sak wak lawa siam that ngai po an ron ngai sak chuang lo in lo man hi an ron lam mai thina achang chuan kanu khana va pe thin bukin ka sia kanu howa om kan nia unau meichhia hlir pali kan nia a upa ber do tu kan nia ka u nen hian pahmun kan nia kanau te pani hi pasang ve ve an ni bok kan unau hian tunge kan pa kan thelo hrim hrimma pasang nuai kan ni ti po hi mi soya tanga kan sia chau ani chung te ti soi tur kan nei po ka helawa kanu hian engma soi ngai lawa kanu enkol na hnuaya chuan kan om ve vel mai mai ani deuh ber mai kanu khan min bual khat em ema no pang kan ni lai te khan kan bal theilu toka kan sam te kha athur thei si hrikan nga em boka kan lu te kha apan na sa theilu tok thlasik lai pe ka chuan kan cha thei si tui connection kan nei lawa bel lian vak lo khan ka u nen tui khurami kan choi thin kanu po khan a choi ve fo thina tui khura khan in bual le in suk kha an phal lawa achang chuan tui khur pi a tui kan choi pheya kan in bual thin no pang kan nia in bual kha kan chak vak ngai lawa kanu in min bual zeu zeu thin ti ba kha chu kan in bual ngai lo reng reng khang hun lai khan no pang bal deuh deuh kan latama zana chang em kan tha chuang lo kan ngal te hi arang trial ruai zel school kan kal te kha kan zirtir tu te khan no pang fai le balan thlang chuaka abala min thlang chuak nge nge thin in bual fai turin min ti fo thina khang hun lai khan english medium chu om ve nual to a minol pui ang kha chu sarkar school mizo school a khan kan kal veka english medium kal phachin kha chu mi ho safa te an ni deuh ber keini ang phei kha chu sarkar school a po khan kan kal ve tok tok a pencil te kha azia thei tok tok khapa toy ani theng te khan kan manga kan zia sol pal te khan kutzung chala chil kan noma ti chuan kan not ria a hu lu tok chuan lekha puan kha apop du thin khop mai pencil box te kha atam zok khan an neya an kalpa te hian ari rai raya kan van ot ve thei tak kan school a khan keini unau ang em ara thei kha an ompo ka shalo abal zinga an thlan ve tam tak po kha anin fiam na vela intibal kha an ni tlang puya keini baldan ang em bal kha chuan om ngai lo heng hun lai hian pol khat ka nia ka u hi pol ni ani thung kan nau te pahni chu school kal rual an la ni ve lawa ina kanu khana lo om mai thin voi khat chu ka u hian mi bol hlo paina hian pencil box hi achar hlau maya kan lom khop mai kan u nau chuan kan hlim pui tak zeta kan ak ve ve du box hi kan in a chok thina kan hlim lu tok ka ve ni te khan ka ipte hi ka keu seka ka en deuh reng thin keima chau po khan ka khivur vura hlim ve tak chu kani chu ta rang chi a chuan mi bol hlo pai hai kha kan chinga thei khok te kan char le nol nol zel eni o nau tan kha chuan lom om thei tak ani no te lem kan chhar tum phei ka chu ka mit thla hian kalam hu thin keini po khan ot viau mai la kan nau te kha kan pe a an han lom em khopa achang le an in chu a ipom rei to biek te an in tia anin chu vel kha anin vel tra pha fo mai adang mo le ngei tumin bol hlo pai thar deuh te chu kan hai thina kan mu mai thei box si lawa anin ti tra pha fo kha chu a boi thlak ve thin khop mai kan in te kha a cheve ang reng to sia ro asur te khan farlai tam si awan boi thlak thei tak o kan lo phak to ka ni ba ka keini kan chang chasi kan re thei box si kan tan kha chuan in lo tur kha awang ve mani kanu khan na tho mu mala nei lawa kanau te kha an la no panga kan in bul hiram ol zawa ta chuan thlai mun siama chunga thlai vel chu azwar thina ka u kha na chang chang na zwar ve bok thin kan ina khan
patling pathum hi an ron kal thina arwal chuan an ron kal ngai lo pakhata ron kal chuan midang an ron kal ngai lova zanlama an ron kal chuan an riak ve nge thin zinga kan thaw hi chuan an lo ho man dai to thina kan in hi room thante chiama om lo puan kan zara lelama kan onau thumin kan mua lelama kan u le kan te beran mua kumpo kan nei lova chuata hian kan mutlar dul mai thin ni khwa po kan tha chho ve zela kanau te panni pon school an kal ve to a ka u kha chuan middle school po zo lovin mi na om ta a hlo ala khan min ron to thina kanu po a hlo te a pe thin a om na te thom na lui te aron hon ve ze uzawa kan lom thei khop mai kan lo hatok ve chia thina thom no po kan nei pha ve deu thian te po ka kom ve na sa a in rubber zwan te kha kan war em a nuam kan ti thei khop mai chung lai chuan pol nga ka zir to a ka thian te pahni ro hlui le ma tlani nen phei kha chuan kan in kom na sa thei khop mai a an ni po hi chung ko har sa ve takan nia ke ni ang em chu an ni lo ba kha an ina mi sang an riak ve ngai lo an nu le pa te bula thamuang takin an oma aruk tak chuan ka ot thina sin o voi khat phei chu kanu ka zota tunge ka pa hi ka thian te pon pa an nei veka pa kan nei ve si lo patling an ron riak zia mi pon min chai thin enga tinge patling ron kal te hi an ron ria zia katia ke hi tong deuh phong si ka ni ve boka ka u kha chuan engma soi du ngai lova kan in boruak anin wanga nia mi na po khana om mi na om lovin in hlona po amrenga ma se mi na om kha du pha tlat kha ania kanu chuan ipa ta chu aboral dai to tu man pa in nei to lo aboral to tu tiang engma min zo to su alo tivin hlura pa ka o ve te reng nen kanu in min hril chuan ka zong chuak anga abula po om lo maila pa nei ve kha ka cha ka kanu la kha vin hlur boxia engma ka soi zui ngam to lo voi kha chu kan exam zo ni hian kan bang ma a por ruk ka ni lai ania ka thian te pahni nen lui kam vela chakok zon kan tuma kan in a hnai ber awang khan min lo ngak ola ka in thla kanga ka man ani mai ka tia kan ina kan kala kan in kan lu chuan kanu le a in leng thin putar ve lampang hi an lo thodu na an lo in chuk vel ani chu ka zak lu tuka ka thian te po chu an hril hai mel na samai an hoi zaka kanu la chuan vin tok hian in va bang ma em ve min lo la ti zui ka ngoi renga ka in thak soka ka thian te nen chuan kan chuak thuaya ka zak boxi thin rim boxi ti ngai na shalo chuan lunglian ve ang reng deuh hi ka chara kan in bang chu ka vom popa ka thian te nen chuan kan tlan chenghal nal ka thian te pahni ro hlui le ma tlani chu ka ngak ve le a ma tlani pi in bala lo chuma kan ei trawa lui lampan chuan kan tlan liam ngala lui hi a hlawak lova lui te ania kan kalfo thin na ani chakok tam na lai nia kan ria ta chuan kan kal ngala mi nan lo la vek to chu ni in engma lak tur po kan hmulwa tuya chuan kan cheng ta vel mai maya kan tui cheng zo chu vot kan ti khop maya kan khur bau bawa lui ka ma chuan nol kan chhar hlawa me kan chema kan ai ta kan me chem chu kan lo chem pia dewa niang wau ka man him ro chu akang kaya ni maro thato si akang zit ta pur maya kan hlau thong lu to ka kan bawak waka akang na sa tel mai bok si tuite chu kan kutin kan wathala kan han the ve bok takna om zia om chuang si lo kan chem ken chuan changel kan sa ta kan han bawak waka ma se om zia om to lo alo al na saman lu tok to tlat akan chho zel chuan mi na kang ngei don si kan hlau lu tok thel ngai na kan tha to si lo chu kan tlan che hota kan mang ang na samai kan trap pur maya achang le kan tong traya trap chungin kan tlan honga ina po hongam lavin mun him lai atangin ram kang chu kan thira al du na samai sia kan thin hi aphu zoi izoya in omna po nai sot viawa in som vel lai hi atlarina oma kang thel motor lo tlan boka in chu kang thleng lavin kang thel hawin an thel mit thei ta shama
ke ni ho kha chu kan ral muang theilo tha tho lo zetin kan ho a mi reng khan min en du deuh bi khan kan hria a police in min ron man don tlat te khan kan hre boka tu bula ma kan soingam si lo thakhat chung vel chu kan omanuam theilo mei khu kan hmu ringot po khan ri runuamin kan om ngai lo reng he mi tuma kan hlau zual na em po chude ka ho kan ni nak lai khan ro hlui te na kan lut kha anu chu alo ang bara tunge hal le to ni an hal zi amaya a hal tu te hi police te hian thui chuak se ka tingot mai an kut hlei hian ram hian hal ringot zela police in man dai se an sim dewang alo ti box si hlau to na ka lai khan ke ni pathum la khan engma soingam to heklo kan in mel rala kan lanau pang ve box si mani kumrual puya po a pol kha kan nia khatiang reng ka hlau kha kala hrengai lo ro hlui chu min ron tharo kan tia an ina tang khan kan chuak thuaya zan mu thil hlanin kan tong wayanga kan soi chuak palang ti kha kan hlau lu tuka ro hlui phei chu I tong wayange o phim khur dewin mu hil ro kan timol mola hlauna khan min man na saboka tong waya in puan pal kha kan hlau bok nen ke ni thian tum kha khami zan khan kan mu hil theilo reng atu ka po khan school kan chol boka ina ompo nuam kan tilawa mi zinga ompo nuam kan ti bok si lo lui kan kalfo na thin pakhat kan venga tang po ahla deuh hleka hian in suturin kan kalda inge ni kanu khan min ngai sak lem lawa ngai sak lo ti ila kan ei turte kan zirna turte kha chu angai tu ave veka lekha kan zir tha em enge kan ti khonge kan kal enge mamo kan nei ti lam kha angai sak lem lawa kan kho save nok kha ani deuh bera min hau em lawa min zilin min fui ngai bok hek lo kan ang khan min om tira mamo kan neya kan soi chuan anei le min pe ya anei lo le min pe lo le maya thiante ina te khan ngoi rangin riak dai maila min ngai sak lo reng khoya nge iria po min tingai chuang lo kan om ve ti po kha a hre lowe mani ka ti hial thin ma se school te kha chu ama min kaltir kha ani le loi sia a in khom ngai lawa in khom thom hno te kha min lei ve zau thina Sunday school la te khan min kan da ve a kan unaw kha chu kan in khom ve zi a Presbyterian kan loya ming da ni te kha chuan ming kha chu ada ve mai thina ma se a in khom chun zom ngai lem lo ko ran iple engamo an khon po a pe ngai lawa pek tur ka nei lo ati thina khon po an khon to ngai lawa kanu om dan kha ka sha thiam lo thin khop mai cho me te kha kan nei lo thei khop maya re thei viau ma ela cho ei tur nei lo kha chuan kan om ngai lo dal te hi kan me kha thin khop maya kanu thai thar ang chi ho kha chu kan me nguna mai an kha anga thina kan me tlut thin kan o naw kha kan van nei ang reng phiana kan hrisel tha a so ei tui lo te kha kan nei ngai lo thing pui sen nen chau po puar dewin kan ei theya mi cho me tha tak kha kan o bik vak po ka hra chuang lo sa kha kan me ngun phiana kanu in leng thin ta khan cho kharon ei zeu an chinga cho an ron ei don chuan sa an ron lei zia thina kan ei ngun ve phiana kanu kha chuan a hrana sa a lei ngai po ka hrelem lo thil mak ve ang reng deuh chu kanu khan khatiang khan mi pasang ria pui ma se zo le rui thei thil lam kha ati om ka hremi alawa a in leng thin te po kha an rui thin om po ka hrengai lo ke ni unaw po kha thadeuh khan min be a pocket money tur po kha tlem te khan min pe ve thina kan no pan zual lai te kha chuan kalom thei lu tuka ni khwa ka hriat ve tang hnu ka chuan kalom te chiam chuang lo an om dan kha kaninga ka zak ve thin ka thian te po tu ma kan ina ka hruai lut to ngai lova poisa min pek chang kha chuan lom em lo ma ila poisa ka nei ngai lo awang khan ka la ve zia tho kan lo thang lian ve zela mani kumphu lawa a chi kha kania thil hi ka vei zui lu tuk lo thina ka u kha chu thil vei ngut chi ri run ma deuh chi hi ania kanaw te pani hi an fing ve pa nga ya a u zo khi min ti der fo thin kanaw te pani kha chu an la no pang do na kan te ber dot tu nen hian kum nga in kan in thlawa
ate bernen hian kum chira piang an nia phir ang mai hian an in zui deuh chota thian dang po kha an kom ngai lo an pahnih khan an muduna khoya po an in zuya in hau chang po nei ma se an lungoi le vat thina ke kha chuan thian kha ka kom na sa a ka lian ve uai to a ka rwal pui then khate phei kha chuan ngai zong an nei fur to a kan venga ka thian te po kha nei nung bi kan om lo boka kan in thurwal tlang thin khop mai kan thian ho kha pasari lai kan nia mi papali le meiche patum kha kan nia kan re thei tlang em a kan thovenga vei em kha kan nei lo thung heng hun lai hian pol sari kan ni to a school chol lai kha chuan luya kan kala mi meizial bung pai lanung te kha kan chara meizial zo kan hmu kha chuan kan zui ru thina lia hlum sa an pai kha chuan kan ngei thei khop maya avan sual tak kan tia kan rel zui shep thin kan thian mi pa hola kha ke ni ai nan mole mati tur kha an nia in ngai zon ri ru po kha kan pulo kan let but kha ani de uber mai zan len te kha kan chinga tv nei te kha an la tlema en tur zong khan kan wak duk ka kan venga khan tv nei kha panga vel chi an loma an tv an lo phal chun te kha chu kan fakna sa thei khop mai cowboy bu chiar te kha kan han shat khopa zirlai kha kan ngai sak ngai lo renga kan han thiam lo thei khopa zirtir tu te khan min shem le nge thina school kan han banga engma kha kan vei zui le ngai em chuang lova o sari kha bot alani awang khan kan thian ho pe ka chu kan fel veka fel chiang tak kan ni kan a zia kha soi po za thak zok tun hnuwa ka ngai to hian khati khopare theile chung ko mu mal lo kha lim taka ka lo om ve thei thin kha van nei ka intelit ling zok kanu om dan te le kan re theina te kha lo in ra be tir ta ila pon po chuak ngam lovin zakle she om takhan lo om ta ila engma kha adang lam don chuang si lova pathian mal som na awang liawin khang khan kanuna ti she om lutuk lo ni berin ka sia o sari ka fel ta ka chuan school po kal chhun zom lovin arem ka thoka achang le kan in hloa kan zalen boka nuam kan ti thei khop mai kan in hlo ve fo ta ka chuan chung te po kan chok jang khai ve dewa mani du zong po kha kan lei ve zeu thei to a in ti fai na chang po kan hre ve viau to a balu tuk po khan kan om ngai to bik lo poisa tam tak tho cho a hausak thur te kha kan chak ve tona cowboy bu le MNB chiar kha kan la hrat hle a khang khan kan ri rual luan sa dewa nyang voi khachuluya kan kala kan thian pa ma faka khan cowboy ho pon rang ka chakan charna sat thei em hi lui ka ma te zong veang u kan hmu chuan kan ho sa don ania o atia apur sia asoi thiam box si kan in soi phur chopa lui ka ma chuan rang ka chak chu kan han zong ta te renga triau le balu te kan haya zon hmu nge kan tum si hona chang kan hrelowa luya kan om lai chuan khwa thim tamai man hmo lu tukin kan ho a kan kalna hi a hla ang reng sia kan rila tram to si eitur kan keng box si lo kan tram chola kan kal pei to lo chu phola kan mutopa zandar som pakhat vela hian kan chung ten min ron zonga he mi tum hian kanu po aron tel ve miala eitur an ron keng hlawa kan han eya tuite kan in hnu chuan kan har ta dewa kanu po in chang thop min ron ken sak ve a alom om du khop mai kan thil ti kan chung ten min han zota kan han soi chu in va han a zo zai tak em min tia an nui za box si min hau vak ngai na an shelawa nyang an nui ringota kanu po anui ve na sa khop mai kanu nui ka mu kha te reng nen anui ve chu mak ka ti hial zoka a in leng te bula kha chuan anui ve thin thawa afa te awang le afa te bula hian anui khat khop mai in leng nei lo phei kha chuan anui hmu tur om mangai lova atumin min hau chuang lova ke ni no pang ho kha kan hlim khan kan hlim be ani deuh maya kanu kha chu makdang lam ve thin tak chuani nu fa in po tak kan ni lova han ti ho te kha kan nei ngai lo renga kan bula khan kanu kha hlim lo ni ber khan ka sia a thoveng viau thin ma ila kan chung kwa chu ka ngai ven ve viau thawa ke ma ve khan ka ve thina
thian te bula ka omero chuan engdang ma ka ngai to em lem lo ka thian te nen khan kan in kom ngei boka kan hlim ve em thin ani in ti dang lam ve deuh te kha kan han cha ka heng hun lai hi chu a om ve heng hun lai hi chu a om ve thin shima ka sam hi adum ti dona dum chi alo podeu thur ang hian a oma amoi lo lu toka mi hian i bal mel e mai dum ro min ti fo thina ni khat chu samdum na ka lei ve a rin hlui te na ka pheya min dum sak ro ka tia sam hi kala dum ngai lo shima mi samandum lai po kala mungai mi alawa mi khan samandum vak po kha ka hrengai lo tui nen chuan kan chaw pola a phut chi kha ania kan chok ko ya ka kuna rin hloi chuan ka sama chuan ron leya a kut chuan hnoi kwal pa boka bom khat khan min dai lawa awalei bela a chok koi le a ama a in tle min ti tui dewa min han lei le a imita alu tange lo mai mi ching ro min tia a thiam mel khop mai a kut chuan ka sam chu anuai nok noka ka sam hi a sei lawa ching te hian kan tan ruala kanu hian min tan sak mai thina rin hlui nu na tho puan chuan kalu chu kan tuama rin hlui khan mi soidan chuan dar kar chan ve nga turan tin ya ati awang khan kan han ngak wanga dar kar chan ve ani chuan ka suta a inti sam thar nei devin dar thalanga chuan ka in ena ka mai chu alo dum rang nuaya ka sam chu adum thave ngang mai ka mai le ka ngong vel dum chu ti re kan tuma ka ti re thei mai box si lo sabonin kan sela puan chia ten kan ruwa are thei box si lo kan va buai dun tak o hriat lo lam kha chu a hriat lo thei ve khop mai ti ngai na om ta hek lo mai dum rang roi chung chuan ka leng ve a in ti nal tum ve na ka lain ka trial ta ruaya min mo piang la chuan min nui na sa thei em le ngala sunday in khom kha chu ka thul pha thil dang chu ka thul pha chuang lem lawa ka thian te hola khan min en vungvunga min nui le chiam zela kan hlimpui phian ta zoka sap sambuang te kha kan ngai sang thei em a tv kan en chang khan kan hu thina film po chuak lo ma se tv an ona alo lang to shim kha chu mu nom kan ti em veka sa phei kha chu kan ngai sang em ringot zel bichen khat khan chal sam bridge kha an jing thara an chal sam kha sap sam ang deuh kha na buanga ada zong phei chuan an ti lo kan venga ti ve an om po ka shelo sam hena kha aming kan hre thar bu zui bok nen khan kan ngai pola kan thian te mi pa ho kha kan tom bo sana sam hena na chu kan lei ve a ati dan te kan zota kan hena ve ta lom sa panga kan sambuang vek tura kan ngaya kan phur na samaya kan su zo a kan lenga kan thian te pon min hai na sangotang mi ho pon nal an ti don lutuk kan tia kan phur lutuk chu kan zat chenga mi in min muri lo se kan ti awangin kongka kan in khar khum tlata mi in min hayanga sa pe mo min tianga ti in do thu kan sam na samaya dar kar nga vel zet kan chi anuwa tlailama kan su thei toka phur tak mai chuan kan lu chu kan suwa be sei ang reng alo ni lo ni thara chuan coffee rong deuh kha na om kha ani maya adam doi kha achia niang kan tia kan lung oi lo na samai thil tam takhi chu ton nuwa ka ngai to po hian ka nui hi ala za thin sap sam ang nei ve cha khan kan poisa nei ve chun kha kan mang ve ania kha bi tum kha chuan ka nui po azalo kan poisa kan ui box si kan be sei ang ni si lo kha kan phun na samai landan ti danglam chak reng khan kan tlei ro lai khan kan oma nula ti ve thei po kan ni ve to a samti kirte kha kan han chak thin khopa tul thir kha kan ro sa a kan sam kan han ve nana ari sora a hui ruma kan sam kha akir ve chu ata nuam kha kan ti ve viau zel kan sam te kha bung ruma kan phura chua tak phei kha chuan kan nau ta sam zong nen kha na kir chu ata sam chu chedu khop mai kan han in toy num chho ve tan te kha sabon sen hi kan kutin kan ti huwa kan han nuaya kan in chul num ve hlut thina kan sam hreu bem bum thin te kha tel tak kan han hnoi mom hlep hlopa kan mam ve deuh than thina mani to ka chelo kan in ti ve thin khop mai ka u khan powder
pons bur sen no chi ang ngei mai kha lian vak lo min lei saka ka in hnoi pa ve phaka karim tui ve wang zela chelo hi ka in ti ve thina sin o thlasik laya kan cha theilu tu kha chu ti vak ngai na kan shelo kan hmai te kha acha theilu tuka atai tuk thina a thi flur boka kan hmoi te kha rep khir thei em a nui zong te khan a khichata a thi sera a thip thei nge mai kan han lia khu ringota a rep tel zel mai bok si kan thian pa sai pu ya phei chuan a lia khu zau thei si a nap thleng khan a khir dum war zel kan van nei ve na em chu mi nei ang te nei phave lovin mi ei ang ei phave lo mai la kan chan to ka khan kan lung oya kan din mun chelu tuk le mol manglu tuk aya changkang vek kha an ni hloma kan ot ngai biak chuang lo mani to ka khovel khanuam kan ti ve em tho kei ero kha chuan pa nei ve kha ka chak ru em a kanu om dan kha ka du lawa makka ti thina kha sheom ka ti ber thin chu ani mai kumsom pasari ka ni hian ka u khan pasala neya ani kha kumsom pakwa ani thunga a pasal tur chu thingtlanga omania an khwa e chop dora siama pathloyania fa pahni nei nge a ka u ai kha na upa a ma se ka u kha adu ve em a duat po aduat thiam khop mai anin nei don khan kanu havin ka u omna te khan korthar min lei sak veka kan van lom tak ka u po kha kanu in manadong ani maya a omna te khan engki man boi pui veka man in hlana atuk thwan ei khama an pa te kholam pana atuk le an pa te khwa in sui turin reman ruata engkim kha kal tuanga nuam kan titlang khop mai thil boi thak deuh pakhat chu in neyan om to a loi a ruk phet tum kan thian ho kha ni man hlan zana khan kan meng rala ke ni loi a ruk tum engma ngai to chiang lo khan loi ar turan da san pani chu kan ruwa ke ngatin kan veng lam kan pan pui nala kanu le kanau te kha ka u omna khan an riang hal don boka kan ina phur fashanin kan pu sur sura pakhat kan kanga pakhat kan hema nuam ve tak chuani ka u pasal te khwa hian ka kal ve lawa vok pakhat kan bul ve awang khan kanu khan lo en kol turin min tia kal ve chak viau maila in ngak pakhat tal omangai sia kanau te an lanau pang sia kalung oi vak lo na a ka thian te nen ina ar kan hema kalung oi zui vele mai boka zana po ka thian ten min ria puya nuam kan tima zoka kanau te an lanau pang si kanu nen la kanin po em si lawa ka u om bok si lo ka thian te bul om khanuam ka ti ber mai ka u te in nei zo nuwa kanu te an ron hole chuan kanu chuan loi ar turan da that kha in ruani mo min ti ta chi a runang a kan ho dei kha kalau ti sam eta kanu chuan in ru om mai nangni ba kin ni lawang nangni thian ho mol lu tuk lo tan ruk chi ani reng hleinem tunge mo loi ma loi arungai nangni ho bak in ni don lo ar dang zong in an boi pha shep kha za thak lu tuk min tia a thin chu arim hmel chuang lo anui ru devin ka hria kanu khan soi di khop mai ke ni thian ho mol si thoveng ve si engma ngai to chiang em ngai lo ti om tok lek kha lo nia ka thian te ho chung te pod min ti tho nui ru chungin kan mol zia min shil ve vek tho khati khop khan molin thoveng maila kan phak to ka na kha kan thok na sa a tho she vak kha kan nei ngai lawa thian ho kha chuan klim takin kan thoka kan in dai zai boka zana te khan kan leng na sa a chun lama chuan na kan thok le thunga kumsom ni ka ni hian kanu kha natlok na em po om lovin aboral thuta min thong na sa hle a nu fa in bolo tak ni maila ni tina ka chen puyania kanu ani boka an boral chi akha chu katwar ve khop mai karil ru po alo pui tling ve deuh to boka ka thian te khan an thiam angin min hnema min fui ve na sa khop maya kanau te kha kumsom panga le kumsom pali an ni ve to a anni en kol kha ka kota atlata bok nen kalo upa ve deuh to boka karil ru kha apui tling chak khop maya an zir na po kha an chol san ka phal lawa
le kha ka thiam lawa ka mol em boka ka nau te kha le ka thiam lo le mol an ni ve kha ka phal lawa ka thei to pin na ka thoka in chung khur en ko la hau tak zia ka she thara ka nau te rual ot le ra thei dewa an te kha ka hlau thara na po ka thok na sangei mai bazar puye ke kor khai dor kot vela lo zuar thin te kha tam tak chuan in hria anga kha nga te khan ka zuar ve na sa a ka thian te rin hlui le ma tlani te nen khan second hand mi sel to te kha lo nein kan sel saka thimhlim sel kha kan ti maya mi dor khar to hnuwa an dor kota kan in phawa kan aw na sa thei khop mai bazara ke kor khaya kan han in zuar thin te kha kan ban le lama kan khai khat feka mi local kha kan lo zora chekar hoin an ron chek don khan chekar an local kan tia kan tlan chia kan biru dial thin khatiang reng khan na ka thoka kanau te po ke en kol ve thei zela ka u pasal kha a fel boka achang in poisa tlema zong khamin ron thon ve thina alom thin khop mai hunte a local zela ka thian te po chuan nupui pasal an nei ve ta hloma tunma angin kan in kom thei talawa rin hlui phei chuan jamphai lama pasala neya ka ngai thin khop mai ma tlani nen hi chuan kan in muze uzewa mani to ka eizong in kan boi veka kan in mukha ta khop mai min ngai zong tu te po ka mu ve a ma se pasal nei kha ka ngam lawa pasal ka nei chuan kanau te kha engtin nge an omang ti ka ngai to a pasal nei ngam lo chuan ngai zong po nei lo mai tur ka tia ka in fui ve na sa thin khop mai min du ve deuh tu pakhat phei ka chu ka du ve em a pasalatan po ka iai lo ka phu lo hle zo ka ni ka du ve thu ka hril don chuan kan in ngai zong anga pasal ka nei ngam si lo chuan atan kho atlai mai dona ti in harasa tak chungin ka hnar ta nge ani kanau te kha keima ang lo tak khan an finga lekha an thiama kanu om tak lo hnu phei chuan in leng min chim boi tu an om lo boka lekha zirna hun tha kha an nga boka thatak in an zira na po thatak an mu ve nge a kan te ber dot tu maruatin pasala nei ve to a aizol veng pakhatami pasal thatak aneya anin nei don te khan thil ti dan tur kha ka sha thiam lo lu to ka chung te tu ma kan nei si lawa ka u te nu pa an ron jina ka thian te nu le pa te ho khan engkim min boi pui veka man ei tu te po tlem te an nia ka u te an ron tang ve boka moi ve pa ngai takin kan loi tir ve ani kan in lua po kha kan in son da ya in pa ngai ve deuh veng lun la ya kan lua alua man to deuh ma se kan du zo ka sum don rem chan ba ka me chia chau kan ni sia in fal deuh kha chu nuam kan ti lo hrim boka veng chung mi then khat te phei ka chuan kan in le avel kha loilo dor pui an ti nge thin heti an ti chan po kanu om dan dik lo wang kha ania kanu kha a in zuar thin chu ka ti dot lawanga a in zuar thin ani karing mi pathum lekha local thin ma se veng chung mi tam tak chuan an tha thiam vek tho kan chung ko din hun kha a chuan om lo ve ema mel ria tha nei te kha har ve nia o ka tlei ron lai kha chuan kapal lui bora ka re thei pui thian thoveng deuh ka nei hlawa kanau te hian thian tia soingam po hi an nei lo ka u po khan thian a nei lo hrim hetiang vel hi kan nun dan thin chu ania tuna chuan kan te ber nen chau kan om to a sarkar na thatak a mu ve to a lo na la a Burma te China a te bungrala ten kazina dor te kan siam ve a kan tilian ve hret khosak pa ngai tak kan ni ve ta kan te ber hian keipo pasal ka nei don lo ke en kol ve to ang che ati thina pasal nei nge tur pasal thatak nei tumla kan tar huna infated min en kol ve don alom kalo ti thina thian tha le kan nam pui chung te po kan nei ve zela kan hlim ve thin khop mai ke chu pasal nei rwal po kan ni to lawa ka u nau ten pasal thatak an nei vek chuan ka hlima pathian zara kalungai bik lo ka u fa upa ber po hian anu te nang chu ka chom turinia itar huna po keiman ke en kol zelang che min ti thina anu hian eng ma hi alo hril ve thin ani ngei ka ring
ole to na tan chuan alo top le ta a min lo ngai thlak sak tu te in zawa in hun man nuam vek ule